ole a record duain a fel file lo sauna clear lo ti in complaint sang a umma kalau muthina ni e fel file taka hanti te po kadu ve khop maya omhuna fix to pa computera hanwa hanti te po acha komrolin ezonna wangin mun sanga kanjin kuala nitin pakhatal athar handa zel kadu si wangin laptopa kan record thina tuna po hian kazin na hmun atangin karon record ania chuwang chuan min hriat thiam po ka be seya ti hian laptop atangin ka han ti ve trawa a afam kim lo ti chu ka reng mai maro chu in mi ngai thiam na hriat thiam na ka dil mol ani e khuanu vo bik pasal tha lian kima bung som le pani na chua buk an thlen puilai chuan chu po har to hle maya lian kima chu thlek vutin hoi ho khan an hlau hle mai che hei chu kan ngam lo mi hring mi ani hi an tia an hlau te mai chenia han ti chuan lian kima chuan hoi ho reng eng hoi po hoi sen takle lau mi lawa in ma chhun chuan an ngam ngai lawang cheu a han ti chuan pasal tha bom khoi chuan an rol thar chualima an hoi ma chonte aton hriat sang te mi ton te chu soin an ti lai maya walupa ten mutan han rotta ka chuan mutzai an rel da thap maya lian kimale lian thima chu meiche ho buk kongkadal taka chuan an mule ta an muthil ma chuan nui put chung chuan karon tho at pon indem oilowa kantin yang chu a han ti chuan meiche ho chuan in cherewi a han thowa faite u kan sualron cheu ni mai in vailo phun kha kan hlepani mai an han ti chuan tlangwal ho phok chuakin ringayan lungtian nula aput vu chungchang ming lianan a han soi chuak chu walupa te po anin sum zolo andam lo per chu po muchungin anui khurluk tamai walupa te anja wang chuan beng chengrei lo chuan an muta thap hloma atu kolen ma chuan lian kimale lian thima chu ma taka an thowa tuk thuan erel chu an boi puita zak mai meise pahni te an ron tho ve ta ka chuan an thian dun chuan tuk thuan e ma ti in an silai nen an te chuak le ta lian kimale lian thima korte hnar lam pana anin zui chho nak lai chuan an chhak lok sairil bon pik chu aron chelai laya an lo thir renga varhit nu pa hi anon zui chuak ta nak mai an bula lungkut tum tiat ve pe chu charin arwal chuan an vomale varhit nu pa chu an tutop mai lian thima chuan kalle zel tur kan ni sia wa chunzom zel talo mai la heijan ria chome tur zong kan nei ni to mai hi mo tiro walu paten chuama andu takin ti in an buk lam chu an pan le ta an buk an zuk thlen chuan an lo tho de vek to a an walu pate chuan tuk thuan e ma tha an thira wang chuan an tuk thuan cho tur chu chang thir na chunga chuan han bun khuvut mai sanghal sale sakhi sarep chum chu alai chura han chung khom rui maya atui chu mau thea dom farin walu pa chuan han bara cho amam pa chuan khaile kabare arol tharte khan tan halara ule han ti chuan walu pa bar lo changa lo mit meru ran te chuan an bar ngam ve ta chawa tuk thuan te han ekham chuan mong lu tuk lo chuan an chuak zui le ta an khwale tu tlang khokara zanli ngot an thang nu chuan mei chia ten ani bokawang chuan le an khoram walchin ani to wang chuan zan khat mutlea atuk malama kholu chu an rel ta tlangwal pani chu khwa han tlang ta ula kan chanchin hi lalpa lian khoya han thil ta ula sa kanon be se ngal done han tiang seu tin kan khoram walchin si huai rama ria kan tum thu in ron thil don nia tin thu han cha ta tlangwal te chu mong lovin an kal tlang ta si huai rama ria mun an sol fo thin ram mun
ram taka chuan rebok chu an sual mup mai le lian bunga chuan lian kima chu han kawin tite in khoram hi han phangte ang katha atizawe tlat mai papamale rol khomale lian shima tel sela ringayan boklama lo ho sela hanti chuan in siam molin anin zui chhuak ta mol khangram an kalkana si huai anti mingputna chan si lian set mai mun khat tanga mukim thailo chu an chuang suak ta hlol mai sanu anan zong sanga lian ki ma chuan an tlo lun hle maya nangni rolo te pani in siam ramin lo thut chil taula keinin zong tramol so kan ba chuanange hei zukchal poina to thina ni mel hi ahantia lian thimanen chuan zong tramol chu an han panta si hoiram le zong tralu in kara hian hai pui kor anti thin a oma chu kor nan thlen thak chuan lompa hai pui kor hi han zo chola mana isakana mun zolami ban phar thing chikhat kung omna vel kha sajukin apal karing tlat mai helaya hian karin hak le don nia ti in a hain sila kein zong tramol hi katan tlanganga khamrang ramlo chuat thlakna bu thingchang mun kha ka han chuna nge saliana mit kan len photanga a han ti chuan mong changlo chuan an then ta lian ki ma chuan atumram a thlen don ngai chuan chaklama ri shok omawang chuan a han din chata a han ngai thlachianga mau mun kara in khakre bak chuan a beng aron luta hle mai phimphur tak chuan apan chhoda dan maya thom a riat na lai mu chian the lai a han thlen chuan phimphur lo tokin han thlek dak a zukchal ki tha em mai hian mau mun ron kalpel chi in silai chu zoite alek kangin han tin wanga chuti lai chuan si hoi ram lamatang chuan silai aron pok khok ta rai mai chumin hu lok chuan silai arile ta sot maya lian kim ngai chu thata hau lo mai chak takin si hoi molam chu panta zar sara hai pui kor a chuak la che chu lian rima chu ran langvel lol mai boka chutia kalle an tum lai tak chuan silai han rile throi maya chuta zet chuan an ngai chu a thalo tak zet to ani thompo dimdu tolo chuan an thei to pachak chuan an tlan ta par mai si an mu thein alai tang chuan uluk tak mai hian an thleka si rula phai phek hong chu alo pe vuk mai chulai chu an enchen lai tak chuan lian kima mit fin tak mai chuan phai phek bok noya mihring ni om tak chu azuk muwa don tiang shamang chuan hantia apia korte roma chuan anron chhon ta chulam chu lian rima chu pan turin a hantia ani chuan phai phek bok noya mi chu pan ta thungani phai phek bok noya chuan lian vunga chu lo bok thar maya lian kima chuan pasal tha engthil nge ni ta in liamem sange ral hantia lian vunga chuan sani e tumpangani khonge pasal tha bo makha hanti lai chuan lian rima chu ngokhok roi chuan aram nui tamaya vom khoya ofiak thak mai chuan lian rim min pui fatro ichak lawang ati thom an ria chuan chulam chu an pan pata anan mu ve chuan an ni thian dun chuan in sum thei bik lo chu nui ta khia mai le vom khoya chuan min da chuak fatro aron tivin lur maya vom khoya chuan lian vonga tumpang ka khawa nai chilin han ka ve dot mai kha tumpang chuan ron phin pheim ani lo in ring man si lo chu arem zongin azong sonta azon luna ber kher chu korte patling piljita thuk ni in thingzung ka kara letlingin angal re ka alo tanga alo in khailang tho mai chu ni in chu thil lian thiman a mu chuan ain sum thei tanga lo ni bidang ta po in sum har tak zo ni e lian bunga chuan lanoi dir ngar chung chuan in ding ro po ti talo chuan vom khoyan in chak lawang o tia in thau sak bor lai chuan lian bunga chuan atana thingzung chu han fit muk maya lian kim ati man chia chu atla thum ok mai an han mule chu anin sum zo lo chu nui khek le roi mai an nui za chuan vom khoya reng an re chang to lo an han hoi chu chuan lak le chip chuan lukin akut khing nin alo hum thu maya
chuta khi hui chung chuan chim hlom ti pa chuan tlak le chuan avam rita thor mai lian ki ma chuan engram sakol emopo yan re hile han ti zet chuan an nui na sangai mai le vom khoi chuan lian thim isoi chuan kabinang che a han tia nangni po kha in banglo o a han ti le a lian vonga chuan kan saka kha engtin ngani don a han tia an silai theu la in nui put chung chuan saliam nu chu an chui vele ta a khangzol mol zat ve an chui thleng che chu lian ki ma chuan zong son ru han ti tur maya an vai mai chuan arem na lama chuan an zong so mai lian ki ma silai chu pok throi maya ma se silai mu chuan asa ho ta fu lo tlat lian shima silai ron pok vele throin tumpang chuan amule ma sak ber vom khoi chu han phin le a vom khoi lo in ring man si lo chuan apuan ven mora chuan tumpang chal rol em mai chuan aron tai fu le tlat mai le a han vor chu vom khoi van re siam chuan chung kelbu pui bukhara chuan anina ngel ngan chuan atang ta tlat mai ami vor ron tlatlang le lo don tumpang hoi kwal lai tak chu angong tuma chuan pasal tha thang chu pa chuan aron kap ta se mai le atlutur pai khot chu lian ki male lian thima chuan an han in ron le zota chun tumpang chuan pasal tha hu ha nga tengen mu chu apai reng zolo ti hriat tak mai hian atu soptanul mai lian thimala chu chim le pekin vom khoi pon chu asilai mora pir kang chung chuan kan vom mai chu awa han lau om vele pon ven lai hetia han nu sia ngot mai chu aveng du om der silo an ti chuan vom khoi chuan la oinal nol chung chuan lian thim ngoi makro kabin khopang se o min ron la tharang ro an ti chuan chho thlir thap chung chuan in en trek chung chuan za em mai hian an nui ta khia mai le lian thima chuan pavom lo zam reng su kha kanon chandon che ma se itlak na lama khan i vai lo bok mol kha o nur thangin min hot phange an tile ze chu pumdom ngoin an pathum chuan an nui le ta tri mai le mi tui thlaphunga an nui nu chuan vom khoi po an puya apuan ven te ven that sok pa chuan lian thim i mui i ven zalo chai chuan o an tile a an nui le ta dar mai lian vonga chuan hei thosapul khain lotlin na kan changta chu nia na do champo ni la kan hlat tham awangin lian thima hi buklama thlangwal rolte punturin han kalta se ti in ro han rela an chet na si chir le dum hunte ani boka wang chuan an ber pheng phung mai hlom vom khoi chuan lian thima chu kallawang kema ka kaldon atitlat maya kal achu chan an chiang si an nui zara tuksu an nui tir le ta char mai le vom khoi po chu zalo taka nui phule huk thinin midang puntur chuan aleta a an liam ma chuan aron le hoin kutum aran mulein longoi karang chu no pangchim lutuk an tile chu an ni pathum mi zala ri lo chu no khok roi chuan an nui le ta vaibel bengkhat an zok nu chuan mundem laia chuan changel na phain an pho apiang mai chu lian ki ma chuan alo vom khom zela nakina chuan tlangwal som thum rual an ron lang ta a lian ki ma chuan kapawam mel ka mulo an ti chuan ringai chuan lo chol ro kan ti ta ni kha kan dam chin riat chian ani tho poka an ti chuan zana achak lowang an ti bala sa chu mani zo tok el an pur sang nu chuan an la phai thei ta shrama ri zong an rit tlange mai buk an thlen chuan khwa thim chul to zanria cho chuan eita soka an zanria kil chu lian ki mata chu anin en sheka an nui le phut thina valupa buta chuan nangni zukram wak zong limna riau injuk charani mo an ti chuan lian ki mata chu cho ei lai ni lo se zong an khek chuak le nge yang le zanria ani kham chuan sa chu an han chan soka bokata arab lian tok tak siamin sa chu an urta tluk mai lian thima chu ein sum zo talo tlangwal ho bula chuan an sabe dan chu
thu tak zeta soin an pasal tha vom khoi che che dan chu ron pe hel zelin atopa mor bok nan vom kha khoi che che dan han soi se chu an ni na salom nge mai mi chola mi tuit la purin zun che torin an nuya vom khoi chuan lian thima chu manlokin han bin dot maya an nui azazwal so mai si an walu pa te po an lo ki hui lom maya walu pa buta chuan khai chung puinu riata soisak lawa kantin yang chu a han tile zela chuan chunga pui chunga chuan an nui khok roi hlom mai zanmut in chokin sa chu an han ur choka an sa ur pa in bom rang an ta theu mai buka zan lai vela chuan an fain an mu ve theita jing khowar nu chuan tuk thuan tur rongbol chu an boi pui jun hal sap sapa mei che ho ron tho chuan vom khoi chu an nui de put hlom maya vom khoi chuan lian rim ila shekha pang chon thangina nge kalati jak veang che a han ti chuan an nui dar tar mai tuk thuan te an bar zo nu chuan man mo to lem lo chuan sai lo ni chuang kalin kholam pan chuan an kalta beka ni suksen vel ani chuan bung mun khot so chu an thlengta der maya an chang siat deu wangin khwa chu lu roi mai tha an riat nu chuan bo hla le tumpang hla do chu an sam ta lia maya bung mun khwa ten bo hla le tumpang hla do an riat chuan an nula ta chuan zufang tuitling thum tak nen ar ka ziak nen an lom pa te mok tur chuan an khot chua chu an pan ta rui mai to tlang lal panu mel tha chongtin khomai po chuan lian ki ma chu ar ka ziak banin zufang tuitling thum tak mai a han tula an lim hle lain then khat lomero akim velo an pasal an papa an ngai zong te mel mu tur sha velo tan chuan tap roya kholu chu angai ta si som thania voi khat lung ngai om chok an lo tiangin a then tan la lom ni then khatan an trapa hi sing nun calcium tu renga khuanu don chu ani siale bong mundal lal khoile tu tang lal mingdi na chuan lal luka puya lo mokin mi pui chu lal tu la chuan an ron tling mur tamai lian ki ma chuan an ma han lak dan te tlangwal te chuanom zia te an soi zo nuwa walupa rammo kalte kam chuak an ngai thak le nu chuan lian khoe chuan ole kan unaw te kham sang pasal tha te le an naw te kha nak tok min cham puyanga nak tok hian khotlang in roi kan bo senga kan sial pa panile kan vok ka thonge a han ti chuan lalmol kil mi fingle rilut luang tak lalpa beng ni thin zatin khara chuan ka vok pa in kalal chu kadove a han ti le chuan kotan beng dur mai lal lian khoe chuan ral rama zalta de thana thu ngai thlak nom tak mai chu han soi zo chuan kan khol te kha in tin khan in sem dar ila an pasal thale an walupa te pathum hian kalal in moise abak chu intinin in semang o tin ral kota kan pasal tha ten an chan chu jinga khan pasal tha chuan vorfano parte kha kan pasal tha in fatan mindila chu apomem a han tile a parte chuan mitul long zoi chung chuan tham chal hian kapome a han ti ve a alai zon thar te nen chuan mitui nen loma wangin anin ko vong mai bong munlal lian khoe chuan in tang ron chan so te kha in zatin kan khomi le sa ni turve feng kan semanga tin lal ming liana kota poi lal nun rong le ten tak hi kalana aman adogin rorel sela a hantia lal ming liana chu loading chuakin mi pui chu han khir kola ole innu infa inpa atara zura ron ma tu hi tu tlang mi pui te khan in tia ti nge indu a han ti chuan an thin rimna lare heklo le an kuttanila an kholui tu tlang salam moiro se an ti tamoya lal minglina chuan ole ka khwa walu pale pasal tha te kuta ka da e indu huna kan kholui lam chu an thlan molatan in pan pui don nia an han ti chuan mi pui chu an trin dar ta sanga atuk khwa alo war chuan lal mola chuan roi chu an bol se ta mup mai
nula le tlangwal ten lam thain an chai mup mai boka tlangwal ten in fiam na chi sang nein chu hun chu an hmang liam don chu ani tareng mai pasal tha lian wunga chuan anaw te ho nen an sairam chua kho pathum pasal tha te chuan mun khata hanram wa ho an chak thu zol boka an ro chuan lal pahnih le lal lian khoya bung hun kholal le lal hming lena tuat tlang kholal ten lo hriat chuan bung hun ram chunga satam zia hai hek lo le lal te chuan an walu pa le an pasal tha te chu ko khomin ro pui an rel ta map mai le lian ki ma chu lal chuan a han ron chuan lal pa kan kal vek chu adikin ka hrelo chu wangin kan walu thente le kan pasal tha thente hian khuwa lo ngak se abak tlangwal zani rol hian khuwa lo ngak bok sela abak mi zaborvel hian tutlanga riamun swalin ramwa pa in bengchi se abak chuan sai chu kan pelanga hetia kan ti chan chu poi pasal tha kha kan han run lai khan khochung omlo engamo sat an oma an lal hi tin khera le apanu hi tuatlang ten an salam moitir an tum tho boka tuatlang tlangwal le kan khotlangwal le kha sang khotlangwal te hi tel se an khotlangwal ngei ten an lutanin salam tar se chon keini lampo kholanga chelovin inpol vekila thain ka ria phim khorphot thi afu perin ka ria ni a han ti dap dapa lal pahnih le chuan lian kima pin le rarel thiam zia an riat chuan lomom an ti in an ngai san pha le maya ahun turatan chuan nakto khi in bot saipa daivel en chen phut chu lian kima chuan tha ati thu asoya lalpa te pahnih chuan ole I thu sa thlak afu e anan ti a in potlang tak chuan nula te chu anan rim ta dal hloma khokhat chuak ang maya heng khothum wal rolte thei tamai hi engdang ni love ral run za in an tlangwal te thisen mun kata lo luang za chuan thinlung chungril ber thlengin inzom na het tak asiam ani ber mai lian thrimapo ahoi hil lo chiang kher mai antang chan chuat leirol te mai pasal tha chuan vorapanu nen chuan an mit po ain ton fungun zia rin ngayan ai hau lo wang chuan tran alak pui hle maya hetia ti san po atu ve fe po an kho har lo nan lian shimanu re theina le kho harna a hriat saka tin parte kho harna le abai vai zia a hailo poka an pa voma parte pa apom tu po tlang rogin anan hriat tira om ani pon ati khop mai chuti lain tu tlanglal fanu chuan lian ki ma chu huat lo zia atilang le pok nen ringai chu boi zak nge mai ani hi chuan anaw te hi amang em thina tinani atu khwalo war a chuan pol thuma in thinin khodaya nu matar aom le omlo anan thli thlaya tuman nu matar an musan lo chutia ani ta ka chuan ma takin khwa chu lut le lomin chonilam chu in puat chana nan mangta a anram so hun jing niru so ka chuan lian ki ma chuan lukapuya chuan asilai chu han toy num hlara lalpanu chongtin khumile anu chuan bu andeng ritap dapa achang le lim takin annui dun le ara chongpuinu chuan erong abol so boka tuk chuan e kham chuan an tum lamram theu an panta a khwa ho chu pasal thawaman a howa to tlang lam chu lalfapa ngur ko pan a ho thunga sairam chuak tur chu khan sang pasal tha lian wanga ho chuan an liam ta dia mai lian ki male bidang sairam chuak akal te chuan an tumram por puiram chu an pan ngata tlaini tlak don suara chuan chu ngoton tir chu an lu ta a korte omna tui na athadewa chuan ri buk chu an suala buk chu lian hem homin in hoitonin seirai main anan sata a athenin buk kot loka tuina mau phela lo la in an lo khotir tau mai boka athenin tumbu an lo la a hruizik la tok tenen anin dai hle mai bukte an khorzo meu chuan ngochung chu thimrui to a chutia anin peide udwa nolok chuan erong te bol hovin zanri aron pe ve in zanri an e sok soka chumi zan chuan ma taka muta ngoril lamjok lu sel chu tha an ti tlang ani
zanria anei kham chuan bo zalpa a ti ti te buk kota meilum aya ti ti te chuan an ri lai laya chutia an ti ti lai chuan an chak tlang lin taka chuan thita furang mai hi ari reng maya lian ki ma chuan engemaw tak chu ani aring hal maya chutia zanrei lam an hnai tak zela chuan tite u yumma angu helai kan ri na hi chu kanin bon lok na chau ani don sia han ti chuan muchai an rela an mu fel kim mo tia chuan an sak tlang a chuan nutling hi anui ta war maya chumi hnu chuan patling orolian set mai hian khua anguye aron ti lo maya lian rima chuan khai o kan ria tum nango pui chuan tlangau avani thalo ve an tab zora tangna nge yang aw a han ti chuan an nui thum haka chung lu seva ro chuan lau anekin an lim pui phian jok sia chhun lama te chuan an kal hat tan em awang chuan kar lawa chuan an mu hil ta diak maya zan lama boina le har sana tok talem lo chuan atok ni chuak yang moi taka chuan an hanin tho sanga tuk thuan an bol ngal mop boka kar lawa ei pe felin tuk thuan chu ma takin an bar ta sok mai an bar zoa pordel cholrei faklo an nei nu chuan le i han kal leng umyang ti in kal zai an rele ta dial maya chomha tha an han kal le chuan ri mun sual na tha fachan hi an chuang chuak ta hlol maya tuipo alo that em awang chuan ta chuan ri mun sual le chu an rel ruk ta lian ki ma chuan lian rima chu hruain pekeng chuan an wak chuak don ta thau mai tuipo an kal ma chuan an ma a chuan zuk tua hi aron zuang chuak ta hlol maya lian ki ma chuan a fei dar hoi fei nge mai chuan a han kho pop maya fei chuan sa zuk ong tuma tak chuan a phil tlang pop awang chuan tlan po tlan lo chuan a ret ngal top mai man mo takin khua atlai lam to awangin a zona san po siam lo chuan lian ki ma fei chuan an zon ho tan dol nola buk an han thlen chuan ram chuak dang ten sakhi te an lo hun ve awang chuan chu zuk toi chu an rep ta mola a ko chung le a chek ero tuk chuan chome tan an siam lok ta diam maya walu pa te ti ngai thlaka fuina thu tha te an ngai thlak nu chuan mudzai an rel ve ta hloma ole tun tuma tan chuan khati zong kha nile ta sela min lo hlut sak thina min lo ngai thlak sak thina kan lom hle ni ti kha kan soinon le